Kovela Motorcycles siamchhuah tu paber .2 ni na haumek tu Triumph Motorcycles Limited United Kingdom chuan kumsang ni som pasari khan Kovela True Wheeler siamchhuah member te zinga pakhat Bajaj Auto Limited India chu tawh na thuthlung an zia puya heng company pahnih te tumber chu lirthei thatak Kovel deng chuak thei tur siamchhuah ania kumruk zet avei nu kumsang ni somni pathum juni somni pasari khan London khopuya Bajaj le Triumph te thokdorin an siamchhuah lirthei masaber Triumph Speed 400 le Scrambler 400X te chu Kovel mu thein an pho chuak ta ani heng bike pahnih te hian Triumph engine siamchhuah thar hlak TR series engine an ti churon mangin 398.15cc engine liquid cool 4 valve DOHC single cylinder aron neya a engine hian 40 PS hi 8000 rpm a pechuaka a bhp zong chuan 39.5 bhp hi 8000 rpm a pechuaka tin 37.5 newton meters of torque hi 6500 rpm a pechuak bok ani he bike hian 6-speed gear transmission ron nein mizoten kan soidanin gear rukheng aneya tin torque and assist latch aron nei bok ani hei mai hi lani lovin he bike hian on off mai thei traction control le ride by wire throttle aron nei boka tun lai bike changkang in aron nei tur zong chu aron keng tel ve vek ani tun video kan Bihchianna tur speed 400 lam hi han lu chil chhota ila speed 400 hian a hmalama 43mm USD fork a gold rong nge mai kha ron nein a hnung lama hian preload adjustable monoshock changkang zet aron keng boka a hnung le ma suspension te hi endurance company siam ve ve ani a hma USD fork hi 140mm travel suspension nin a hnung lam hi 130mm travel suspension ania tin braking lama hian a hmalama 300mm disc ron nein by brem 4 piston radial caliper aron manga a hnung lama hian 230mm disc ron mangin a hnung le ma hi ABS ve ania ABS hi a switch off thailo thung ani ake hmalama hian 17-inch 110 by 70 tire ron nein ake hnunga hian 150 by 60 aron mangboka tire a hian MRF steel brace le Apollo Alpha H1 tire te aron manga hei hi customer te hian du athan thailo thunga speed 400 threng khata MRF an manga a thena Apollo an mangboka a leitu te hian an bike in aron chom zok an mang mai dona du athan thailo ani he bike hi asang lo ang reng hleya 790mm chawa sang ani awangin palian lem lo fit nga tling chang ho tan po ha dam takin he bike hi akhal thei don ani he bike hi kg za som sari paruka ritnin petrol tank liters som pathum leng anei bok ani he bike hian dual analog digital display system ron nein a speedometer hi analog in an ron da tachometer te odometer te trip meter te fuel gauge gear indicator sanale adang te hi ading lama digital screen a anon da lang thung ani he bike hi hadam taka khal thei tura anon duanin handlebar sei trazen zone 814mm ron nein a wheelbase 1377mm chaw ania bike sei tak ani hran lawa a input moi mai ani he bike hi Kovel mi puite mu thei tura June ni somni pasaria company lamin aron pho chu atang khan mi ten an ngai ven na sain booking po alu hnem maya maktak main July ninga a India ram an launch ma khan aman tur engma an soilok mi lawa chuti chungchuan mi tam takin pre booking an ti hnem hle ani company in aman tur cheng nuai ni sing thum sang thum anianga abuk masa sing khaten cheng sing khata tlomin nuai ni sing ni sang thumin an le theyang an ti nu phei kha chuan booking alu hnem maya June ni som ni pasari atanga chhirani som chung khan booking sing chuang fe alu mana pui rem tak ani atira tang rengin Triumph company lam hian he bike hi bike thar hlak bike to sa tanga siam danglama he bike hi ron ti chuak ani lo thu chiang takin an soimol mola hei hiang dang wang ni loin he bike siam chuak turan tho pui Bajaj lam hian he bike specifications ang tak Dominar 400 an lo nei to sa wang ania power figure te Dominar 400 le speed 400 hi ain an awangin le speed 400 engine bore le stroke hi Dominar ne ain an chia awangin he zona ron piang po hi zona om tak ania Triumph Motorcycles Chief Engineer he bike uluk taka designer siamchhuah tu zinga mi Stuart Wood chuan an komna
he bike hi bike dang engine atanga siamchhuah ani lovin an company hmunpui Hinckley United Kingdom lama an siamchhuah nge ani thunna satakin a soithung ani he bike hi khovela bike nal ber emo chak ber emo traber emo ani kherlo mai thei ma sela heti tak maya mi ten an ngai ven a hlo chan hi thil tam tak a phena hian a ominarin oma engtenge niang le in ngai tu hodon te ang o pakhatna chuan Triumph hian motorcycle man to tak tak minol puin kan nei phak lo hlir an siam chu awang hian minol pui hi chuan kan ban phak lowanga in kan da sang ti chu phat rual ani lova budget friendly to ka Triumph in speed 400 aron lunch thut mai hian kan lei phak to ka oma kan hriat awang tele looks le engine lampo it zok zok alo ni ve bok awangin he bike hi minol pui hian kan bo huk ni poina hriat ani apahnina chuan gearless scooter 10 150cc segment naked bike thatak tak FZ te Gixxer te alualan de uvek to hnuwa naked street fighter ron chuak tam zawk hi an sporty maya comfort lutuk lem lo hlom abigin naked bike nal tak tak KTM te Yamaha MT te ho an sona in an sporty a thalaya po kumlatlem zual dewa tlana viau masela tlema kum an kal deuh chuan bike nal le hadam kan zong lo thei lova chuta tak chuan modern classic emo retro bike lamte scrambler lamte a khai khom nan chuan modern retro roadsters kan tiang hi a khovel pum puyang point an in maya chu mizorama po hian ni chiain mani tho chua bike le tamjok hian naked emo fair bike sporty le extreme tak tak ai chuan bike nal ve tho hadam si hi kan zong na sata a heng wang te po hian yang tuna hian Mizoram bika Royal Enfield bike Hunter 350 te Honda RS 350 te ho hi bike mala shal nember ani mek hlom reng ani apathumna soi mai mi alo tur chu khovela modern classic bike ka mi te ngai nat ber te zinga mi Triumph Speed Twin Series Zulzwe he bike Speed 400 po hi siam nin a design po hi mi te ngai nat Speed Twin 900 le 1200 te nen hian ain ang maya heng Speed Twin lo ngai na a lo at chil ve to ma sela lei zo chi silo ho tan chuan he bike hi lei acha kom zual don ani apalina chuan a engine hi mitam takin kan lei chak chan ani ngei don mitam tak hian bike chak tak ma sela modern retro design hi kan du ti hi chiang renga RE Hunter te Honda RS 350 le Highness te hi kan han leya ma sela heng long stroke bike te hi chuan character dang hlak an lo nei sia man mo vut lova hadam taka RPM hiam te a khal taka po thei kha company lamin an lo siam dan kalmang an lo ni si sports bike khaltrang tlan chaklam nuam la ti tan le khopona right nuam la ti tamjok tan chuan Hunter te RS 350 te ho hi mamo chana an ni chia lova nal ti tak chungin hetiang bike man mo mi lo ho hi chu an kalsan le ringot trin Masela Speed 400 ero modern classic design nei chung sin sports engine kan ti mai short stroke engine aron nei tlat maya hei hi mitam takin kan no chan pakhat abik takin thalai kumla tam lo ho zinga phei chuan ani na sa zualani classic rui sin achak maya hei takhi he bike ti om zual tu pakhat chu ani sports bike lam du si Masela sporty mai kalsan du to tana chana thatak ani na hian he bike hi om taka achuati hi nial rual lo ani tin a engine pialama hian sports bike ka chau om tura kan ngai Masela he bike in ron kentel ride by wire throttle slipper clutch traction control te po hi he bike ti om zual tu poimo tak ani bok ani apangana chuan aman hi he bike kan ngai event chan ber te zinga mi chu ani chianga nuai ni sing thum sang thum ex showroom price ani awang hian ail pui dang te aina man hi tlawm fe maya hei hian he bike hi min tingai tu lo theilo ve bok ani kan be se ai fe a tlawm na hian he bike min ti ot chop te po hi kanom ve nualin arin om tlat he bike hian modern classic design nei chunga sports engine a nei na hian el puyanga pha maya a styling le pricing awang hian Royal Enfield Hunter 350 le Classic 350 te Honda Highness le 350 RS te hi ael pui berte ti an chianga heng segment bike dang te ero long stroke engine an ni hloma hadam taka cruise pui thei tlan pui fuwa na chi an ni lo hlom heng segment zing an shan hember Royal Enfield Classic 350 ai chuan luksa shim chuan anal zokin keini chuan kan ngaya modern tak
classic vibes lom tho si ani na hian speed 400 hi luksa ngor chuan classic 350 ai chuan asang zokin country a thalai zinga classic retro bike tlana Hunter 350 nen po hian anin el hle donin a hriata Hunter 350 hi kan hriat theuh angin bike in thazo tak Triumph Speed Twin tenen po inang taka siam ani na hian Hunter hi styling bi ka chuan ati competitive vevio maya chuti chung chuan Hunter ai po hian Speed 400 hi chu alamoi zok mo chu kan ti tho mai Honda 350 RS le Highness te po hi bike nal tak an nia mitam tak chuan Speed 400 ai point anal ti zo kan om nge yang masela keini chuan bike thar ani wange ni Speed 400 hi moi kan la ti zok fana nangnin enge moin ti zok le comment section lama in ron ziak ve do nia He Speed 400 danglam na ero ama kan soita kang khan modern classic design nei chunga sports engine kan ti mai short stroke engine horsepower sang tak ani na hian elpui dang class shan hlaka anei tel tathunga tan chakna na duan Duke 390 te hadam le chak taka tan pui thei Dominar 400 te nen lam he bike hian elpui ta ani Dominar 400 hian 40 bhp hi 8800 rpm apek chulain speed 400 hian 39.5 bhp hi 8000 rpm apek chuak thunga rpm hiam zoka 0.5 leka tlem zok 39.5 bhp apek chu awang le a weight azan zok wang te hian speed 400 hi chak zok turangai thei ania tin Dominar 400 hian 35 newton meters of torque hi 6500 rpm apek chulain speed 400 hian 6500 avek 37.5 newton meters of torque apek chuwangin speed 400 hian apot khal zok turangai ani chuti rual ero chuan Duke 390 ero performance a chuan a phalo hret turangai ani thunga Duke 390 hian 43.5 bhp hi 9000 rpm a pechuakin 37 newton meters of torque speed 400 in nei ang tho hi 7000 rpm a pechuak thunga tin Duke 390 hi kezi za somsari pakhat ni in kezinga in speed 400 ai hian a zang zok bok ani pei para halan danang hi chuan Duke 390 hi achak zok don ti chu achiang renga masela gear tina ero speed 400 hian a pot khal zok ni in autocar lam chuan an tar lang ve thung ani Duke 390 hi chu purely sport bike kan ti mai chak taka khal thei tura siam ha dam taka cruise pui thei tur aya phit ko zok na na siam ani wang hian performance ngora chuan speed 400 tan chuan race track ale kongil thuya chuan phak a har deuh don ani masela KTM Duke 390 ai chuan Triumph Speed 400 hi khal a hadam dai zok dona tin a so po dam zok chianga chuwangin hadam zok a khal chak thei Speed 400 hi mitam zok du thlanna ani tho arin nom ani ataka he bike hi la mulovin la khal lo mai la YouTube lam le website shanga a khal to ten review an zia le soite hi kan en kim thokhat hleya abik takin site lian le YouTube channel lian ho review nangat phei chu voitam tak kan en non towa chuta until soya tronga he bike chungchang kan hriata ta na poimo threng khat te in soi ho le don te ang apakhat na chuan he bike hi roadster khopui chunga nuam taka khal thei tura anon siam awang hian a suspension hi anon beinem maya amalam USD fork hi anem anti deu veka tin ahnunglam suspension mona shock po hi anem thayang bera set sa aron nia wangin aso nem thu an soi vek bok ani khopuya khalatan le highway a han cruise puya tan te kong chia khalatan anom thu an soi veka chuti ruale ro chuan chak taka tlan chuan corner a duaina suspension anemin asuna sama ma ti chu an soi selna ani deuh vek thunga hei ero amuna shock hi adjust able ani awangin chak taka tan du tan chuan step ni khata han up zewin du thu sam suspension setting aron chu mai thai arin nom ani masela he bike an siam na ki ero khal hadam so nuam tak siam chu ani awangin original stock setting hi atam zok chuan kan du ber arin nom ani apahni na chuan he bike khal tu zong deuh tho hian rpm sanga vibration chete om thuan soi veka chuti ruale ro chuan cc sang hoa ero vibration chete tal chu om deuh vek thu ero anzep lem lo thunga rpm le speed sanga vibration an soina hi 100 km/h chunglama ani hloma minol pui abik takin
Mizoram chunga he bike khal tur ho phei chuan 100 hi kan tlok khat viau arin oma kan tlok ani poim thui tak za chunga han tlan wang na tur kan nei chuang lova he vibration om hi chu kan tem phalo deuh vekin arin om chuti chung chuan khal ti har sa khopa speed sanga vibrate ani shan lova foot peg le handlebar mor lama a feel thei ti ani maya khal ti har sa le shom tur khop ani don lo ani tin classic bike shal kalber classic 350 te Hunter 350 te hian vibration chete RPM hiama train an nei nga la masala heng vibration te hi classic bike character petu an ni zoka chu wangin classic bike design nei chunga vibration chete Triumph Speed 400 in an nei ve te hian ati classic bike ve tlat ani masala speed sanga bak vibration hi om chuan lo wangin classic bike inti hardcore ho chuan Speed 400 hi chu a smooth lutuka ka du lo an ti le deuh mai thei ani he bike review tu zong in an soi chu he bike Speed 400 hi fit and finish amoin adak hlar maya Bajaj hian an siamin an rem khom lo zok emoni le ti thei khopin Bajaj ho bike nen a in thlau viau thu color painting thlangin an soi na sa hle ani Triumph hi khovela lirthei company zonga du tui berpol Ducati nen a fit and finish na sataka in el ngar an ni vea chu wangin engtikong zong point Speed 400 hi a quality an hiam theilo shim ani apalina chuan he bike hian a speedometer analog system aron hmang hi an soi sel deuh vek thunga ke ngei point hei hi ka du lo na lai ber pakhat ani ti classic nana analog an lo da hian atinal viau thonangin kan tlan chak zong chiang taka hretur chuan digital hi a thlanom zok tlat thina analoga chuan kan tlan na speed tak hriat a har deuh thina wangin accurate taka kan tlan chak zong hriat ani theinan chuan digital laia hian speedometer om zok se analog lai hi chu tachometer atana hmangin RPM tilang tu atan hmang zok se ti hi mitam zok du dan ani arin nom ani he bike hi India ram mai ni lo khovel mun shranga shal chhuah tur ani dona ma sela an lo ti fo to thin angin India rama shal chhuah tur le khovel mun danga shal chhuah tur te hian in an lo na chete te an nei le ani apakhatna chuan ari zong ai nang lova Indian version hi kezi za somsari paruk nin international version hi kezi za somsari ani thunga hei hiang dang wang ni loin Indian version a hian sari guard te front and rear fender sei shet te grab rail lian shet te India ram kong thalova tlo tur zo ka an ngai tire retreat aman wang te hi ani apahina chuan suspension setup hi ainang chi lo devin an soya India rama chuan kong tha chau kan khal thei thin lo wangin Indian version hi chu a suspension and set name deuh hlek nin an soi ani apathumna chuan Amateur box po hi Indian version le international version hi ainang lo sheta international version a chuan miles per hour mph te ronda telin speedometer a hian a kok tu po hi international version a chuan alien shet anon hmanga chu chuan a tilang premium deuh zok boka tin a digital screen chunglama hian Triumph ti hi international version a hian anon da big bok ani ama kan soita kang khan Indian version le international version hian tire inang lo an hmanga Indian version te hian tire cha le tlawzo MRF brace steel le Apollo Alpha H1 ten man line international version hi chuan Metzeler Sporttech M9RR le Pirelli Diablo Rosso 3 amang niin an soi ani abaka chuan danglam na lian tham engma om lo thung ani he bike hian accessories chi sang lei chop ngai chi anei nuala anman ero tlawm zok lo thung hriat ve mai atan Triumph le Royal Enfield company te hian an bike man tur accessories hi an siam hnem M3 na company dang bike kan nei ani chuan aftermarket parts le accessories te bazara zon an ngai thina ma sela Triumph le Royal Enfield bike kan nei ani ro chuan showroom a ma ni bike model a zirin accessories du thlan tur tam tak an nei treu thina heng te hian Triumph le Royal Enfield bike nei atinuam thinin anei to ten an lo soi thin he ani Triumph Speed 400 po hi a customize na sat thei hle dona company lamin accessories anon provide dana trang hian engata na man thei tur nge ti po achiang vewin a hriata touring nan te adventure ride atan te kan hriat thiam nan ol sam barin thlatak taka ride pui thei nan le zin pui thei turin anon siam ti hi achiang veu ome englir thei ma hi fam kim om thei lova a chan chu keinin thafam kima kan hriata hian mi threng khat chuan du khoblo na lai an hmu tho thin wang hi ania
he lirthei po hi ataka khalve ma lo chuan han fak chiam emo soisel ngot hi a fu thei lova aizol aron la thleng ve te ania min khal tir phal anom ve te ani ngai chuan aya chiang zokin right review te kan la nei thayang chu tun din huna chuan internet kongkama kan thil mu sang te la khom bak ti thei kan la nei si lova ataka khal hla na ha hlelom hle ani tun lai lirthei ti changkang tu bluetooth connectivity le gps system te he bike a hian om lo thunga company lam chuan phone charge na anon chom tira type c charge theinin iphone nei tan po ol samte in phone holder da chuan a charge mai thei dona tin bluetooth ne na connecta phone call mu nan te gps man nan te ti kwal du ngai lovin phone a direct in charge paina ti thei tho do na lom le tiril rupua hetinga siam hi ani thu an soi ani thil pakhat ero chiang he bike hi shal akal dona nakin loka chuan ne om khopin online pele suaw nge yang tuna ringot po al pui tura an soi Harley Davidson X440 in booking ti ringot po alet fe anoma chuwangin he bike hi Bajaj siamani awangan da niam chi emo triumph tak ni lo tura ngai na ril ru kha kan pai bo masak angai nge yang le lok soi mai pakhat ka nei atengki malama hian khuar hi a fork omna zona hian oma hei hi asiam tu telam hian an ti lui ania engwanga ti lui nge an ni kan ti chuan a cutting radius atam nan a fork in atengki avasik lo nana an siam ania rem shevet vet tak an ni he bike hi Mizorama aron lut ani ngai chuan test ride ve nge kan tum dona kan test ride in thlir cha kan ni chuan kan channel hi milo like in milo subscribe sak ve ngei don nia kan lo me